tiếng chào chu lão theng thu tin chi ni om tak hian jeng jui chu aluwa hian run vom fu in ahliama swang chu pu chuan jeng jui an run vom na chu enin he thil hi thil man to takania sin he chung ko ro lutak million za chuang man hu ani hi tu run vom nge a ti twara tang chau chuan keima alo ti a local payin jeng jui chu aron nim thlut to pa midang ho chuan an lo en thupa tang chau chuan a korlum chu phelin swang chu aron khu pa a lau su ko om to hi ati a midang ho chuan en shek shekin tang chau vek chuan nang chau hian shen chung kwa chu I chan him theyamo tu ngei ni jeng jui chu an ti deuh saka jeng jui chuan thin rim tak hian hi tang chau he nu shen yu shuanin anun ati chasak nu mai wang hian ke hi min chau ngama mo ati twara nute shen chuan Mr. Jeng ika khaveng charo alo ti ve wata ting chau chuan engma soi to su ngoi makro ani lo chuan keman ngoi tir chepo ka she lawanya ati a jeng ju yi chuan ka chawle chawlo che I en chin du em ni ati chuan ting chau chuan ipu hi kumsum rat ani chep to a eng chen nge aladam kan enang chu ati le a jeng ju yi chuan voin zat nge he nu hi I chan to engwangin nge I chan ringa ati chuan shenu hi ka unaupa ani a boina chu ka boina ani shenu chu keiman ka chan hi mang ati a jeng ju yi chuan I thei chung chu puiro engchen nge I pui thei kan endonia ma se tu na chuan mi man tlak lo mai ni fian na thatok tak ne na shenu kha tan tir kan ye sin tu na chuan shen chung kwa hian tluk chiat an mabak me ka ni hi ti pa hian anui khuma ting ja chuan ani mo thil chhlaw mi mol mai ini tu na khan han kol ngal te khes hau tak ve tak chu ani ngei mai ma se thil pakhat ka soi thei ngil shenu te chu a chuak dai to alom ati ve saka jeng jui chuan engtin moi soya makti mel deuh hian alo ti a swang ju chuan ka unaupa chu a tha em alo ti ve wata jeng jui chuan adik nge yem ti fianan a hnuai thok te chu a bengala engtin nge shen yu awati a na thok chuan hi chung ko thil ti thei deuh hi lokalin shen yu chu ala chuak dai to alom alo ti a jeng jui chuan thin rim tak hian ting jaw engtin nge ti thei kan chung kwa che in khatyang thil ti thei na kha kan nei sin alo ti to ra sang ju pu chuan lo khapin kal photang I ngai to na te kha ti film phodro ti pa in kalpui mai tum chu ting jaw chuan tu in nge kal ro uti ati rwal chuan a hnuai thok tam tak hi an lo luta sang ju pu chuan tu thu in nge ti hian I chet ngam ati a ting jaw chuan ka thu ani ti le khoi ro u ti chu a rwal ngala ani chuan khoi ngal borin jeng jui chuan thin rim tak hian ting jaw I chunga hian jeng chung kwa hian enge kan ti ve don lo en ro ti pa in an chuaka yan le swang ju pu pon an zui chuak ve ngal swang ju hliam te chu an hnuai thok chuan a farap thlak ve ti pa hian dam doi lo hnoi sak me ka nute shen chuan ting jaw chu I chunga hian kan lom hle mai ti pa hian in tur lo pek chu atuma ting jaw chuan rum taka melin alo la du lawa nute shen chuan swang ju vo in kha ka thiam lo tak zata ni inute hian ti thei ka nei lo ematin ni ati a ting jaw lam hoi chuan shen chung ko tan hian thil ro pui tak min ti sakani khonga yin zan in chu zanja min kil pui ve ta che kan siam chan nga lang o ati pa in an kal nga la swang ju le ting jaw te chu in en rengin swang ju chuan keipo ka unaupa room kan ti fa ya nge ti pa in akal ve ngal da ya ting jaw chuan lo zuin swang ju chuan engthil ngei ti alo ti a ting jaw chuan nembet pa hian asam chu a chul saka swang ju chuan min kal ti ro midangin min lo hmuwa nge ati a ting jaw chuan una nu swang ju hian vo ina chuan hetia ka om hi a phal nge yanga yang thengil su katai ne to ti hi ka du huna tang hian ka che thei to a beng bula chuan ti in min ti lom nge nga yang ati tel sapa swang ju chuan engmoi soi
tuna chuan engma ka ti theilo ti pa in kalson chu atuma tingjaw chuan lo pot le tin tuna tak hian kan pui tur hian min ti phur zwal khop mai ati a sangchu chuan tuna ni lo helai chu shen chung ko inania ka unaupa po alo thleng watang min mu chuan a thadun lawania ati a tingjaw chuan ani chuan min mu se ni mai alom ti le kis chu arwal nga la duam tak chuan anin kisa sangchu chu lo changve ma se tingjaw chuan kis lui tlatin shenu chu alo chhowe meka sangchu chuan lo sha in mi an lo kalania ka unaupa ni to nge nge yang lau thong deuh hian ati chul to a ma se tingjaw chuan lati lui zelin shenu chuan kongkhar chu alo hong thuta sangchu le tingjaw chu lo in siam thaman cha cha in sangchu chuan unaupa alo tinga la shenu chuan jaju tiaron kawin kalau le to e ati a sangchu chuan atopa chuan ilo le ta kalau ngai to to lutuk che alom ka mule to lawang chati ka hlau man lutuka ti pa in alo ko a shenu chuan chutiang thil omze nei lo soi su engtik lai pon ibula ko omreng don alom ati a achala a hliam nei chu mu in engte ti hliam nge ti in zot nga la sangchu chuan do soin ka tu swal pala ti in a changa shenu chuan tak mu ti pa in a en sak vela tingjaw chuan ngai thei vak lo ti sha tak hian local phein chu shenu chuan lo mu watin a lo kwa ve nga la ithil ti awang hian kalom khop mai a lo ti a tingjaw chuan sangchu en zeu pa in ole a lo ti ve mai shenu chuan kanu ka zuk mu ve lok ange tingjaw hi lo boi pui tharo sangchu bula ti pa chuan akal nga la sangchu chuan a unaupa bula vasoi boi chu atum nga la ma se tingjaw chuan lo pot let nga lin nga tinge I unaupa lo ho wangin I unaupa thar sok hi min thei ngil ngal mo yam ni tinge chuk chu I man mu em a kal turin kalati lo che tinge man mu em ba kai unaupa in that takin lo boi pui ro ati che ni lom ni ti pa in akun nyam dewa sangchu chuan engei du a alo ti a tingjaw chuan ama a kalati ngai lo thil ti ka du ani ati a sangchu chuan khatiang khan omsu ka unaupa omreng khu alo ti wata tingjaw chuan hetiang ka omchan chu nangma wang hi anya sin ti pa in kis le atuma sangchu chuan lo du lawin tingjaw chuan engi mo chu a thlau pha a sangchu chuan en chuan a sha to nu ang le hian a sha a atet la ya achiti bo khan nge yin a shebok en chian tum chuan an na thokin alo awa chuan pe to thu le lo ei vaturin alo ti a sangchu chuan ole ti pa in akal nga la tingjaw chuan nui deuh pa chuan en vungvunga a thil thlau kha a char zui tabok cholui chu kil ho nga lin tingjaw chuan sangchu chu dokan noi chang hian a ke mangin ati boi shama sangchu chuan amit meng hian top tura ti ni om tak hian ena nutation chu lo changin tingjaw kan lom lutuke nangma wangin ka fa pa duat a ru po him takin alo ho le theya ti in no chu keng sang pa hian he wain hi ita ni ro se ati a sangchu chuan a hnuaya tingjawin ati boina ke chu lo rap chorin tingjaw chuan na ati mel em a mela chuan tilang ngam si lowin chu ni te shen chuan lo mu in tingjaw I tha mo enga tinge alo ti wata tingjaw chu in siam changal watin ka tha e wain chu ka in lawang motor khal le tur ka ni si a alo ti a ba ka lo man tan chuan ka du ka nei to alom alo tlai to hle mai ka kal to so ka nge ati a shenu chuan jayu tingjaw hi ve en liam ro ati a sangchu chuan keima hi mo alo ti ho tingjaw chuan angai hleinem ti ma se sangchu chuan a unaupa thu oi lo chu she in ka sha e ti pa chuan an kala shenu chuan an kal yam ve le chuan kanu engtin nge jayu khan a chal kha ati hliam ti in a zot nga la tingjaw chuan sangchu chu aka bula lo ngakin local te alo ti a sangchu chu ding deuh hlekin tingjaw chuan local te ka ti chu alo ti li a sangchu chu kal na yin
Inge alo ti ve li a ting chau chuan mutui ti chau hian alo changa sangju chuan min ti boy reng su shen ina hian mi kal le chua kan om ve reng china nia mi in min mu palange ati a ting chau chuan engatan ma ngai lo ti sha tak hian min lo en turin shil lo lo ro du tokin min lo en ro se ti pa in sangju chu pot na yin ki satuma sheniu te lo lang le in anu chuan chandan tur mai a shelawa an na thok chu sheniu chuan nangman soi ro ati le muka chu nu chuan nutrition chu en pa in soidan tur mai chu a shebik lawa sheniu chuan thin rim tak hian do kan no chu pai thla popin kanu hetiang thil hi chu iti theilawang ati a anu chuan tiang ti hi ka du bik hleinem ma se inu hian engma ka ti thei bok si lawalom baka jengju yi khan songju in anei phot chuan a chhuangei tur thu che a soi bok si a ati chuan sheniu chuan kanu ka pate khan a chhuangin a hmangai em che a hetiang ati man chawa anu chuan au inu hian ka ti dik lo ti chu ka sha sin a lo ti a sheniu chuan thin rim tak hian a chwa san ta ngal dai ting chau te lo lang le in shang yu chu a chala kis deuh pa in unau nu mutui le ati sapa swang ju chuan lung oi mel vak lo hian a kal san ngal dai ting chau chuan ngai to su ti sep pa hian kara chuan alu san ve boka swang ju man mo taka lo le lam chu sheniu chuan alo mu a tinge iwa man mo ve alo ti a swang ju chuan company lam thil ani a thil man mo thlak taka oma alo ti zunga sheniu chuan eng angkho pa man mo thlak bo ni se tiang khan man mo lutuk to su tlupal ta la eng tin nge nyang alo ti a swang ju chuan ole karum lama ka kal masa ange ti pa in kal moya tuma sheniu chuan lo po dingin jaju alo ti a swang ju chuan enge ni unaupa lo ti vatin sheniu chuan kwa in jaju thil swe tum cha tia chuan nutrition chuan awu ti in lo awa swang ju chu aru ma lut vatin sheniu chuan o kanu enge ni ta alo ti vata inu hian soi pui du che kaneya ilo chhualom nan party nei ka du a chumi ba ka an pu na che a khan kan fi hlim veka shen chung kwa hi ama ang tho khan kan la ro pui renga ni ti hi ponzar ngal ka du boka ni alo ti a sheniu chuan ole I thu thu ni ro se ti in alo changa anu chuan tun lai chu I chau thei om si a chol hadam ro ti in a chwa san ta ngal sheniu chuan swangju room lam chu en wangin kik maya tuma ma se tu emo in sheniu sharing ro shen chung ko ro pui na le chakna chu nangma hi ini a chu wang chuan kan mual phaulo nan le swangju hi nungchang moi taka alan reng theinan engma tilang lo turin ka du che ti chu angai to le ta swangju kong khar chu kik le du lawin akal san ta ngal an party na mun chu lo langin mi pui local te chu an lo ti thlar ra nu pakhat chuan nutrition chu do sakna te lo hlanin sheniu hian thiama chang chau ani lawa hi chung kwa a an hau tu pa in a chwa theinan a pui ve kan ti a ti in lo soya pakhat le chuan shen chung kwa le hi chung kwa hian in kung kai na chata kan ne ni don hi ngatinge ama in iwa soi la ngai lo ve ti in nutrition chu azota ani chuan thil hote wang mole ka soi chwa ngai lo mai na chan po ti in lo nuya nu pakhat bok chuan nakin le zela po min pui ve zel ro oi min shereng ro anti ve liama nutrition chuan ni e ti pa in nau chu andom hawa swangju nu shon tanu fa chu lo langin yan ni nu chuan yan bula chuan tuna shen chung kwa chu din hun sang taka to in hi chung kwa nen in kung kai na chata kan nei to a ama angkha anni to law chu wang chuan vo ina hian chatakin omang che shen chung kwa hi kan nai the ni phot chuan lungte pakhata sawa pani kan vom thla angani mai do na phakar mel dewa noi pa chuan alo ti a yan chuan kanu lungai ma ta che alo ti ve bok ji feng lo langin ani hi sheniu chian pa ani a ting chau mu thlu chu en pa in Mr. He chuan helai chu mutha dam nan alo mang hem mai ani mo tune kai thongam ka mu cha khop mai a ti a
Chenu chuan ting jao hi chu chin dan mak deuh hi anei ve a hetia anga hi chuan a rei paule amure ni mai alo ti a ji feng chuan takana khonge suang chu hi kawa mu ve lo ve a ti a Chenu chuan alo thleng che pang alo ti ve mai song suang chu moi taka in che yin muang chang hian alo luta ting jao porun har ngalin alo en ve renga suang chu tu po hian moi le mel thati mel tak hian an lo en thapa Chenu chu lo pan ngalin unaupa ati a Chenu chuan I moi le mai alo ti ve bok jengjui le apu chu lo kal phei ve in apu chuan au tun chum chu iwan nei khop mai itan a har sa don te lu nen ati elvela Chenu chuan ichunga hian kalom zo khop mai tunge chan cha a tunge mel ma min sha tir theya alo ti ve ngat Mr. Jeng chuan noi pa in chutin soima ta che chan vekin nya lom khoi change mel ma chu kan soi chu a suang ju wanga kanin ti boina hi kan chung ko ni hian kan hlim lo pui e mai ti in jeng ju hi chu ngai dam ding ngal turin alo ti zewa ti an tum chuan suang ju chuan lo du lawin I ngai dam bil ka ngai lo ba ka phu lo alo ti ve saka jeng ju hi chuan song suang ju engei soi om zia chu alo ti a shen chung kwa chu fel le hoi hom takan ni a rul ver ther tak le sazu te nen mai chuan kan thok hau thei lawang alo ti khum ve ngat jeng ju hi chuan pushen ibula sazu pui var moi tak hi veng phim khu ro tu te emo hian an chan thei te mai ania ti pa hian ting jao lam chu a mel deuh khera ting jao chuan Mr. Jeng a hian wakha na ala ti tok lo dewa mi lo ti ve sakin jeng ju hi chuan ring lutuk si lo hian ngoi mak ro ati rol chuan jenga pu chuan nangni pahnih hi ngoi ro u ti in jeng ju hi chu akal son pui ta daya an phei pa chuan ngai thlaro he rama hian hi chung kwa hian thilan ti thei ber to a khatai ti chuan kan chung kwa hi khola ya min the chuak mai do na sin thattakin bechin to ro ti boi to ngai su ati a jeng ju hi chuan kapu tu ti lo mi tum wangin nge mi nom tir mai tuma ani nei sha chang lo ni hi ati a apu chuan hi chung ko din mun sha chang lo mi engtin nge song chung kwa in an no chwa mai chu adu theya ka soi chu oila nangma kha in en kol charo ati a jeng ju hi chuan ole ka sha e ti in apu kal cha chuan nung tol tum lo mel tak hian engti ka emo chuan ini na hi ka hailang chang khopang ti sha min akala suang ju chu lo langin ke ka lo eya ting chao chuan lo pan nai thutin suang ju chuan en pa hian mi an tam em hi min nai lutuk su alo ti a ting chao chuan mi song hilaya hian nangma cha ikal thei bik hleinem engi kalokal ve chu apoina ti in a changa suang ju chuan ka shelo shim engma boina siamya suang che alo ti ve a ting chao chuan ka siam don hleinem kami zia ani lo shim ma se ti boi kan ni reng zela tuna chuan tu man min ti boi to lawang ti pa hian apot pheya mi pui chuan an lo en thup suang ju chuan lo thong deuh hian I ata mi ati a ting jao chuan engei lo thon viau lampui turin ka so mai che alom ti pa in lam to la chuan a shwai pheya a lampui ta ngal mi pui chuan lo en chupin ji feng chuan eng thil nge ka mu tak hi kan na wa chu mu chau lo po suang ju ne na lampo alo tui telani hi anin me hle mai ati a Chenu chuan jengan suang ju en kol thatu ra ati lai kha a hre chuak zoka angai chu a thawak lawa